Hi April ni thum 2021 a ni a, hei Champhai ah khua vawiin chu kan hnatlang a ni a, keini lampang hi Champhai North lampang niin VC panga kan ni a, hmun hmeltha Vengsang Kahrawt Vengthlang Vengthlang North tih te an ni hlawm a, helai hmunah hian kan VC te kaihhruaina in ah kan hmun hma kan tui tlan hnar a lo thianghlim theihna tur atana hnatlang pui kan han nei a ni a kan chet dan hrang hrang te kan rawn ti lang dawn a ni. Vawiina Champhai North VC panga atanga hnatlang thawk chhuak hi mi zaruk chuang zet kan niin a rinawm a a zat chiah inchhiar a harsa a. Tin, kan Keilung liah lui bik a hi Champhai North lampang hian kan han buaipui a ni a, ah kan tui tlan hnar dang tuipui hnar lamah Champhai South lam VC ah thahnem tak an thawk chhuak bawk a, a trip tam tak Champhai mipui kan tui tlan hnar tifai turin an thawk chhuak a ni a, hei kan hmuh ang hian kan Champhai ina kan thli ah Champhai atanga luang thla leh kan bawlhhlawh paih fimkhur loh te ti hian kan han chhar nawn leh a ni a bawlhhlawh hmuh tur a tam khawp mai a a hai a han hai phei chuan ah a tih ngaihna awm lo khawp a bei ti dawng rum rum tham khawp hi bawlhhlawh hmuh tur a awm a ni. Kan hmuh ang hian ahh lui dung hi han fang chho ila han kal vel ila kan sir velah hian sarang leh bur chhia ah polythene eng eng emaw leh pheikhawk chhia te a bawlhhlawh a tam thei ang ber hi kan hmu a ni ringawt mai a tuna kan hmuh ang hian kan sir vel te hian en ula ah bawlhhlawh in kan chheh vel hi a khat tak meuh meuh a hei hi kan tui tlan hnar a ni a ah hetah luang thla in tuipui khuah a ni a chu chu kan pam chho leh kan in a ni a a hnar lamah heti tak maia kan che anih hi chuan kan tui tlan a thianghlim lo hle thei a ni hei kan hmuh ang hian lui dung velah te hian sarang leh bawlhhlawh ah rim chhe tham tak zet zet hi hmuh tur a awm a a lui dung lui luanna piah lamah fur ina fur a rawn thlen huna a la rawn chim leh tur. ah hmun thenkhatah te pawh sarang hmawlh te lek pawna a phiah phiah khawm tham a awm a ni kan hmuh ang hian hei an lo chhum khawm a lui chhung atanga an lak chhuah te sir helai hnaia an chhar khawm te ti hian heng hi kan bawlhhlawh ah chhar khawm te an ni a ah a sawi uar deuh phei chuan thlangra tiat ah nileng ah mi pakhat in a a hai chhuah tham hi bawlhhlawh awm tak zet zet a ni an ti hial a ni. Kan hmuh ang hian hmun hrang hrangah te hian kan chhep khawm a bawlhhlawh hi a mak a mak a tam kan tui tlan hnarah hian a awm tak zet zet a ni. Tunah hian hei Champhai North huam chhunga VC hrang hrang Vengsang, Karot, Vengthlang, Vengthlang North leh hmun hmel tha te Champhai ina kan tui tlan hnar eh Keilunglia leh hemi tuipui hnar thian faiin kan han la tlang a tunah hian Keilunglia bikah hian Champhai North huam chhunga mi tuna an veng hrang hrang ka sawi ho kha hei tunah hian kan hla tlang map map hlawm a. Hei hnathawh tur hi tam khawp mai a kan lui kawr te a lo tawp khawp mai a hei hi ah kum eng emaw zat ngaihsak tawh loh a nihna laiah hi a lang a hei polythene leh kan tih ang ho te ip chhia kan tih ang chi te bur chhia kan tih ang ho hi tam tak tunah hian hei chhar tur a awm a dawhkan bial tiat kan tih ah hian mi pakhat tan pawh ip khat zen zawn lak chhuah tur hi awm vek a ni. Chu chu kan ngai pawimawh khawp mai hei vawinia hnatlang pawh kan thawk chhuak tha khawp mai a eh hei hi nakin zelah kan hriat atana pawimawh chu a hnatlang ve lo te eh hnatlang a chhawk thawk chhuak ve hman lo te pawhin kawr vela hemi sarang kan tih te ip te leh eng emaw kan paih ang mai mai ang chi te pawh hi kan sim kan tui in leh tur pawlh chhe tu a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawpin ka hria chu chu. DC level a committee pawhin a ngaih pawimawh lai ber a ni a helai chungchangah hian nia kan han tiang a vawinia a kal ho te leh helai lo thlir tu te hi chuan a pawimawh zia leh eh kan tana a hlauhawm theih zia lai hi kan hriat chhuah a fimkhur nana leh faina lamah thianghlimna lamah kan tan lak nana helai hi chu kan inhmuh chhuah nana pawimawh khawpin ka hria chulai te chu tawi te in kan sawi ve lawk duh nih chu. Thil pakhat kan tar lan tel duh chu vawinia hian helam Champhai North lam ringawtah hian mi zaruk chuang hnatlangin kan chhuak a ni kan tih kha ah mi zaruk chuang chuan cheng zanga theuh han hlawh dawn ila tin kan tha sen so hi a tam em em a tin chumi piah lamah chuan department lam atanga ah hetiang tihna tur atana ei in leh thil hrang hrang an rawn buaipui na te sum ah tam tak ah ka rin danin champhai ah north lampangah ringawt hian. a nuaih tel kan sen ka ring a ni ni khatah hian heng kan bawlhhlawh ah kan lo fimkhur loh avanga nitin a ah kan lo chhek khawm a hi a sum tam tak hu in leh tha tam tak hun tam tak sengin kan then fai leh a ngai ta a ni a chuvang chuan nitin khan fimkhur ila a han fimkhur zel ila sum kan lo khawl zel a lo ni dawn a ni tih te khan sawi kai mai mai duh bawk a ni. Hei kan hmuh ang hian kan lui dung sir vel fur tui lian ina a len thing tangina a lo lak khawm te heti hian patling in a ham a ham bawrh bawrh tham hi a awm a heng laiah te pawh la ther fer fur a hna hi a tam a tifai tur hian ah thawh tur a tam tak zet zet a ni vawiin chu. Umm hei hi chhawkhlei par a ni a champhai leh farkawn vel bawr bakah hian a awm meuh lo a Mizoramah hian hei keilung leh kamah hian tun hma chuan chhawkhlei hi a sen in a sen thla vung thin a tun ang hunah hian. tleirawl rual te kan insu a chu chu ah khatiang hnuaih te khan kan awm khawm thin a ni. Tin hetiang hi chhun kan ril ṭamah te hian kan ei thin a chhawkhlei ah par hi a tui khawp mai a amaherawhchu tunah hian tiang hi hmuh tur mang hi champhai hian kan nei tawh lo a ah champhai tan pawh hian project chhawkhlei kan mamawh tak zet niin ka hria. Chuanin kan chhung anga kan zo thei mai ang. Rawn sem rawn sem chho zel ro i ruak kha. Kan tui tlan te a lo thianghlim zawk nan. Heng lai bawlhhlawh hi thian fai ila kan tui tlan kan tui pump ah a luang lut vek a chuvang chuanin uluk deuhin bawlhhlawh kha han chhar ila dah khawm ila ip ruak a lo thleng a ip ruak ah kan rut ang a kan thalai chak zawk ten ip ruak khan tlan thlak pui zung zung ang a tipper pahnih chhawp a ni a khutah tipper pahnih ah an zuk chhung ang a ip ruak khan rawn tlan chhoh pui zel ang a. Rei lo te ah kan zo mai ang. Hetah a chhakah hian a tam lutuk a, a chhak lam atang hian tan ila. Hetah lo chho zel rawh u ip ruak keng kha, ip ruak a lo thleng a heng a kan bawlhhlawh te hi han rut zung zung ila tipper tipper pahnih kan chhawp a khulai khuan tipper pahnih ah kan zuk chhung zung zung ang a ip ruak an rawn keng chho zel ang a rei lo te ah kan zo mai ang. Aw he hei bawlhhlawh an thlen thla zel dawn a aw kan thalai chak zawk te khan theihtawp han chhuah leh ila darkar hnih khat tang deuh a kan tih chu. Aw rit lutuk khan ti lo ula aw. A rinawm a ti a lian deuh deuh i sa a. Put zawh tawk khan ti mai ila zawn kher ngai loin aw zang te te khan muang changin kan thlen thla keuh keuh dawn nia. Cement bag ruak hi a thar khawm nana tha a dah khawm nana In hleuh mi a thuk em bawlhhlawh in chhar pah maw e e e han ti leh chhin teh u. A kalin han kal phei chhin teh eng chen nge ka lo en chhin tah sawn pil tawh maw e va thuk ve. E chak deuh lo chu hleuh hleuh phei chi pawh a ni lo nih kha helai hmunah hian kan hmuh ang khan hei chhak lamah te pawh khian a la ni a a sir velah khian khi laia a hnim ni awm tak lo awm chho khi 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 bawlhhlawh vek a ni heng hi. Helai hnatlang rawn chhuak naupang te hian sawng lai kawn kawm vel ami sawn lo thian fai zo vek tawh a helai hi champhai hmathlir champhai tha lai te tana buatsaih tuikhuah keilung leh tuikhuah kan tih champhai na kan nghah hlelh em em thin kha a ni a hei thlang lampang chu a lipui bawlhhlawh an ti fai zo tawh a chhak lampang hi a in la hma bak a ni umm. A tirah khan thla kan lat ta lo a helai te hi bal hnawm hnawk hlir a ni a hei helaiah hian tleirawl a rawl thar chak tak tak ten an han hui chhuak a tiang lai kila bawlhhlawh awm zawng zawng te hei tunah hian hui leh chhuak leh dawn mek a umm helai hi nakinah chuan champhai tha lai te intawn lenna hmun tur la ni dawn a tlai hi nghahhlelh awm khawp mai.